Hlawlin na hi a clear tu ni lovin a thok tu chan pola ni. Episode masalma kan hmu tawng khan Mu Chen hian anene dar thandar formation hmangin liuming hliamin yangui po chu a hliam boka. Thilom dal chu hmang tangkain lesson chuan yangui chu a thatta ani. A thinu hian manmang sexy paila omte chu anuna chan him tumin an tlan chhia. Liuzong po chu liuming le an si paila damte nen chun an tlan chheve ta ani. Ti chun master lesson le Uncle Zo te chuan Mu Chen chu an chuang hlea abula kalin an fak chiama chu tiro chon Uncle Zo chu lesson hena indona an pui awangin tuna chuan manmang sek chu an ta ani to ti a hrila Mu Chen po alom hlea a chan chu a to pa chuan a thriate thina phuba ala theita ani heminu hian Uncle Zo le Mu Chen te chu anin be chun zoma chuti la chuan miss in chu apanin an lo let lea Mu Chen hena chuan manmang sek chunga hian rohlu da na pindan thup an hmu chok ti an thila ti chuan an vai chuan secret treasure room a chuan an lut ta veka miss in le lesson te chuan Mu Chen hena indona hnen an chan thei chan chu ama awang chaw ani thu an hrila chu wang chuan an du rohlu an la theyang ti an hrila chu thu hria chuan Mu Chen chuan lom takin rohlu zawng2 chu a han en kwal tan ta Nanrut blood ginseng a hmuwa chu a du hle he spiritual root hi a level ti sanan a man the awangin Mu Chen chuan lak atum ta ani chu ti ro chuan jiu yu chuan scroll pakhat alo ko hmuwa Mu Chen chuan rang takin ala ngala a en fia chuan high class spiritual formation scroll ani ti a hre chuaka lotus formation ania chu thil ti thena na sa tak nei ani chu vine Mu Chen chuan chu spiritual formation scroll chu ala tel bok ani chutila chon muklan sipai pakhat chu an lampanin aron tlan phaya Uncle Zo hena liuklan in 9 real meeting an rohman thu hrila master mu feng chu ama chawin chu ta chun akal thu le anuna ata na hlom mai thei ti aron suya chu chon thre chun Uncle Zo le Mu Chen te chuan thil thalo a thlen hmain apa mu feng pui turin 9 real meeting ne lampana kal ngal an tum ta ti chuan lesson le in de chu an thla ta ani miss in chon Mu Chen a chokla chu en renga alungai mel le chuminu chon Uncle Zo Mu Chen le an sipai te chu nilengin Uncle Kuala zan alo thlen chuan ramngo pakhata an tinga chol hadam turin kem an siama ma se Mu Chen chuan chol hadam mai chu adu lo chu a chon demonota spirit slaying formation chu azir tranta chu third level formation ani he formation siam kim tur hian spiritual seal zatal amamo a tuna chon Mu Chen hian chu tiang cha chu asiam theilo ani ma se asiam theilo na in a technique man dan chu azir thei thawa chu vangin Mu Chen chu sea of chi chunga thruwa third level formation man dan azir tranta ani voi tam tak a hlo cham hnuwa atopa Mu Chen chuan formation siam dan kalphung chu a thiam ta chu formation chu lotus angchi ani ti a hmuwa a chakna po a hlom hle Mu Chen chuan engtika emo third level formation master alani don ti a hria chu ta chuan he formation hi indona amang theyang masetuna chuan apa chan chu photangaya chumia wang chun a level up photangaya ni chu wine Mu Chen chuan 9 root blood ginseng chu ati thiang hlima a chakna chu ala luta ani energy lo chok chu a chaklea chu energy chuan ataksa na thlena ma se Mu Chen chuan a great pagoda art technique chu activate le a energy chaktak chu a control theita ani chu athunun hu chuan Mu Chen chu a sea of sea chunga athuwa chu chakna chu mangin level 3 late stage spiritual ring level 10 chu atum ta ani ma se Mu Chen a breakthrough ma chuan rong takin black talisman paper chuan core roots mangin jiu yu chu alo beya tha atumani Mu Chen chuan thil thleng chu a hre thiam lo hlea jiu yu chuan Mu Chen thil ti nia ngai a tharau ti che saka ama ta na man atum nia ngai ani a se Mu Chen chu mirul thatak ani a chu voin a kut pakha chuan jiu yu him turin jiu yu be tu chu athununa a kut le lam chuan a level chu breakthrough tumin a be chun zum zel bok he hian Mu Chen tan thil chu alet ni zetin ati harsa a chan chu a chakna chan ve chu jiu yu ven himna tan a hmangani harsa na zawng2 kara Mu Chen hi atopa chuan a hlotling theita level 3 spiritual ring late stage a thleng ta ani chu ta jiu yu chuan Mu Chen chu mi thatak ani ti a hre chuaka rin hlel atum to lo chu ti la chuan pona chuan Uncle Zo chuan Mu Chen an spiritual ring late stage a thleng ti a hmu chuan alo lom hlea
hemin hu hian a sin chu liu territory a nine real meeting ne na a in thlaka chuta chon territories pakwa hroi tu te chu an kal khom vek ani hein to khom na tan hian liu khing tianan mi zongzong a ko thut chan chu enge niang ti an lo sei howa liu khing tian a pa master liu jin seng chungchang po an sei bok master teng san chuan master jin seng chu level 5 spiritual fusion stage a kai tumin hun hlataka akal ti a hriat thua seya ma se hroi tu dang pakha chuan liu jin seng chu athi to nia a hriat thua lo sei ve bok mi zongzong in chu tiang an sei ho la chuan liu khing tian chu a fa pa liu mu ba le a una pa liu zong ten an lo thlenga chuta liu khing tian chuan mi zongzong hena engwain nge he meeting hi ka ko ti in ngai to vek ti ka hria ka ko chan cheu chu mar chaklal ram hian zomna kan nei lawa a chan chu nam pakwa te hi ka din thendar vek wangani chu wangin ro man na kan neya ke ni clan pakwa te hian northern spiritual realm alliance kan dinanga alliance kan din hu chuan continent dang ami te tu ma in min ti boingam ngai lowanga tia chu thua hre chuan master mu feng chuan ani chuan chu alliance roi tu tur chu tunge nianga lo ti liu khing tian chuan roi tu chu ini theyang ti in a changa ma se mu feng chuan thangani ti theta wangin a du lo heti la hian chuta om li clan roi tu chu alo ding chuaka master liu khing tian chu a aya chakchok ani ti a hriat thua soya ma se an hnuaya om ero adu lo ti soin a zom ve theidon lo ti a soya liu zong chun chan le ta lo tuma ma se liu khing tian chun alo khapa chuti la chuan cultivator chak tak lai phuna chun aron langa attack ve khacho main li clan roi tu chu aron that ngal mi mai chu chu mi zong zong an mu chuan an mang ang hlom kher maya li clan roi tu ron that tu pa chu tu dang ni lovin liu khing tian a pa master liu jing sen ania alola damba ka lo thing takin level 5 spiritual fusion realm level a theng to ti alo langta ani master jin seng chuna ora chak tak chu a chhuwa ka mi zongzong chu avo zui nam zongzong hian inzomna in pom vek turani adu lo piang chu ka ti hlumanga ron tia a chapo hle chu chuan hriat chuan bai clan roi tu le clan dang roi tu te pani chuan hlau thong hle a alliance tel chu an rem ti ta ani ma se nam roi tu dang pali master mu feng master tengsan miss hong long clan deputy master te pali chuan alliance som chu an du chuang lova nor lui eng ang ma se an pom ngai lawang ti an sei an ding chuaka hol chung atang chuan an chuak ta ma se master jin sengan alo volok to angin ran takin a zui ngala an kalna tur chu adang ngal a chakna chu a chhuwa le a alliance tel du lo chu a tha tur thu voi khat a sei non le a ti thei dang an nei lo awangin nam hroi tu pali te chu an tang khom ta master jin seng chu an be ho ta ni master jin seng chuan adult spiritual change chu ati chuaka hroi tu pali te chu ama chawin a be ta a hnoi lama chuan master liu khing tian le liu mu bai te chuan an lo thlir renga an hlim hele chuti lai tak chuan mu chen le a thian te chu a topa liu territory an lo thleng ve ta an ka zo chuan liu jin seng la dama mu chuan amang ang hle thilom dang chu a hra thiam ngal vat bok jin seng chu spiritual fusion realm ma alut to a liu realm chuan a thil ti thena mangin clan sang sang nen in zomna siama hroi tu ni an du ani hroi tu pali te hian an do dala wangin jin seng chuan tha tum ta ani engkima hriat nu chuan mu chen chuan malama pana apa pui turin ain buat sai ma se an kal zo chuan alo dang vata mu chen hena chuan liu jin seng chu level 5 spiritual fusion realm a om to thu le a be phak ani lo thu hrila chu ai chuan mu chen chu lai hmun tanga chhuak zok tur chuna ti ke ni helai hmun kan lo thivek ani point dan heavenly spiritual academia chakle zola training in ei hnuwa i hne vek thenga tia mu chen chun ang ka zo thu se chu dik ti hra chiang hle a chan chu hroi tu pali tang ho point liu jin seng chu an hne theilo ma se mu chen chun tlan che chu adu lova thi turin akal san theilo ti a sei chu wangin mu chen chu a sea of sea aluta jiu hne na tan puina adil ta spiritual fusion realm cultivator a that theng em ti a zo jiu chuan i taksa ka man sak che chuan voi khata ka that theyang ti in a changa chu thua hre chuan mu chen chu alom hle jin seng chu tha sak turin ang yen ta jiu chuan eng wang nge apuina chan tura zot le a mu chen chuan voina hian in pui chuan lota sira tanga i chhuwa theinan ka puyang che ati heti la hian pona chuan indona chu an chun zom zela master liu jin seng chuan a spiritual chen pani chu a fiusa hroi tu pali te chu a beita ani hroi tu pali te chuan an changna zom khomin liu jin seng chu an beilet ve zela an vai chuan lo dang vekin an hnunglama an nor let veka
chuan belet na chuan po na taka siama po na tak hian jinsenga chen po ati chia chu leya atla a Mu Chen ti lo a hnuai lo om zawng2 chu mani in chan him tumin an tlan chena sa hle Mu Chen ero ziu yu ril ru hne tumin ala ding renga angka zo chuan Mu Chen ding reng hmu chuan amang ang hle a siop si chunga chuan Mu Chen chuan ziu yu ril ru chu hne ala tum zela abula hun re tak a om to thu le a thu ti ma hlen fo thin ti a hriat angai ti a soi ziu yu chuan Mu Chen chu midang ain adang lama a ren tlak ani ti a hriat awangin a topa chuan ziu yu chuan a chakna pek chu a rem ti a ma se Mu Chen chu thil tiam turin angen bok ma se chu thu tiam chu enge ni ti hriat alani lo chuti la chuan pona chuan Mu Chen thian te chuan kai tho an lo tum ve ngar bok ama ero chu Mu Chen chuan a chang let lowa a har theilo chumi awang chuan sianar le midang te chu an mang ang zual hle a heti la hian an chunga chuan master tension chuan master jinseng chu pansna takpek tumin apana ma se jinseng chuan a ku chu alo mana chu hmu chuan mu feng le midang te chuan an ron puya ma se master jinseng chuan an vai chuan lo dang vekin an hnunglama anor let veka roi tu pali te hi lu jinseng ne na kha khin chuan an la chak lo hle a level 4 a chu an la om wang ani chuta level 5 lu jinseng chuan huna khoral tam tok to ti soin tuna chuan an thi hun ani to ti a hrila chu tianga soi hnu chu mountain flame pump technique chu activate ta chu technique chu a hlom hle klan roi tu pali te chuan tang rolin an beile ta ma se an dang theilo an hliam tak veka wang chuan mu feng chuan an ka zo hne na an mi te zong hruai tlan chho pui turin a hrila ma se liu king tian chu aron lang hala an kong chu alo danga liu king tian chuan an ka zo le midang zong a tha vek chuan mar chakram chung chu kan thu hnuaya om vek anga nam chakper kan ni anga ti chu thu chu sein hmalama pan ngala an ka zo chu aron beita an ka zo level 4 early stage chuan belet ma se a level a hniam jok avai liu king tian chu a hne tlat lo liu king tian an apam technique manga an ka zo a tha don lai tak chuan Mu Chen chu ama a hun taka aron lang ngala aron chan chuak ta ani Mu Chen chu arel ru a hadam hle ni na langa a bit meng chu a pol vek bok ziu yu thil ti thena amang ani ti achiang chu an hmu chuan mi zong chuan mak an ti hle a liu king tian po chu a hlau thong hle a nung tola tuma ma se Mu Chen chuan tlan chhuat ti la tum lo Mu Chen chuan liu king tian chu zui ngala amana le a pai thlata ani chumi hnuah na takin a khik zui le bok liu rem mi te chuan chuan hmu chuan an mang ang hle master liu jinseng chuan chu tianga a fapa an soi sa hmu chuan a thin rim hle ma se Mu Chen chuan liu jinseng chu enga ma angai lova jinseng ma a thlok chho zui chuta Mu Chen chuan jinseng hne na apa mu feng chu tha adu ani chuan ama apal tang masak phot angai don ti asoya chuta Mu Chen chuan a thil ti thena chu a chho zui bok ziu thil ti thena mangi Mu Chen chu level 5 spiritual fusion realm ma hun engma chen om don ti alo lang ta ani mi zong in chu chuan hmu chuan a thong hlom hle a engtin nge Mu Chen an spiritual fusion realm a thlen mai thei chu an tha thiam theilo makan ti hle a master jinseng ro chuan hei hi Mu Chen a thil ti thena dik tak ani lo ti a hra thiama Mu Chen hian ziu chakna 1% chawa manga ma se chu po chu atan chuan atam lu tuka atak sa khrek aron lang chuak ta hialani Mu Chen point ziu chu a chak tak zet ti a hra chuaka a chakna zong chu atur chuak theilo ti a hra thiam bok ma se tuna chuan indona thena chan chu apoi mo zo reilo te Mu Chen le jinseng te inkara in benana sa tak chu a in tran ta Liu jinseng hian a mountain moving fish technique a manga Mu Chen ro chuan a emperor finger technique mangin attack te chu a block thung mi zong chuan Mu Chen an jinseng a bena zong hlotling taka a block vek chu makti takin an lo en renga chu mi hnu chuan jinseng chu serious ta hle a flaming control mountain meteor technique chu a hmang ta hiala chu technique chu a chak hle chu block turin Mu Chen chuan a senlo denmark sil pathum chu activate ngala ma se jinseng atik na chu a chaklo tuka wangin chu a tok lo chu mi hnu Mu Chen chuan fourth seal senlo denmark technique chu activate atum le ta he hian chakna na satak amamo a ma se Mu Chen hian ji u thil ti thena an e wangin activate loading thei ta ani seal pali te phang chuan Mu Chen chuan attack dang anei le a jinseng a technique chu loading takin ati che thei ta ani ma se he hian Mu Chen a taksa khrek a siam bel zela a chaklo tel bok
ziu chon Mu Chen he na a thil ti thina chu hlom tak ani thu a lo hril to a re tak a man chon a thi pha thei ti chu jinseng pon chu tiang thil chu a hra thiama Mu Chen hian he thil ti thina hi re tak avong reng thei lo ti chu a hre chuak ta ani chu wang jinseng chuan a chakna chu a khol khom le a demon dog spiritual beast chu a ko chuak ta ani u feng chuan chu beast chu enge ani a hra chiang hle a spirit beast drinking lisa sumko pare na ani thu a soya mi song chuan Mu Chen hian ati top theng em ti an ngai to avek ani chumi no Mu Chen chuan a sen lo dead mark technique mangin lu pani nei demon dog chu a beile a ma se ngonga nei lo le demon dog chuan a chevel chakna chu ala khoma Mu Chen chu laser beam chak tak main a kap ta ani Mu Chen chuan thei top chuin a danga ma se chu atek chu adang rei thei lo pona taka chuak zuya Mu Chen chu laser beam chuan ron suin le a atla thata ani Mu Chen tin hun chu a che hle ni ina langa chu chuan hu chuan a chung te chu an boi hle a ama hum him turin alam pan ngal tuma ma se Mu Chen chuan ding turin ati chuti la chuan ji u point Mu Chen chu in bai chun som to lo turin a lo hril ve boka a taksa chuan a thil ti thena chu a tur thei to lo ti le a chun som zela nei chuan a thi pha don ti a hrila he an king pu hi an hne thelo awangin apa ne na tlan bo mai turin ati ta hiala ma se Mu Chen chuan apa chaw ani lo ti a hria ama ngai sak tu mi dang tam takan oma a kal san theilo chu wang chun Mu Chen chuan thinrim na le tumru na nen ami ta menga in bai chun som turin ading le ta ani Mu Chen he na ziu chun engting nge ka king pu chun ne atum ti azota chuti lai tak chun Mu Chen chuan spiritual seal tam tak asiam ta ngala Mu Chen hian third level formation siam atum ni ina lang ti chuan episode chu heta hian a top ta ani